Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that... Ole, French Visual Production mingin cibai ule. Vini akan zirtur cu Premiere Pro video editing software nita video editing software ci shan oma coverina kan man larber te ji ngami Premiere Pro kanon zir don ani mi zawte pona kan man larber te ji ngami ani ole kan Premiere Pro man tur hi kan Photoshop zirna lo ento chuanin rianga kami kan Photoshop zirna product nei tu Adobe product ho kha ani wangin Photoshop ten ento khan engamo chen chu injul nakha anei ve chu wang chuan ol sama manan wama chu wang chuan kan lukdawin kan lo enanga ka hria thiam po ol sam tura ngai ta ila Premiere Pro zerna hi ti tum kan nilawa request senga maza ta oma wangin kan ron ti dona ni Photoshop hi chu ti katumna arei to ta amaro chu Premiere Pro hi chu ti tummi alo kania kanan ti don chu ni tokin kanan ti chawanga alesha nang ero chuan category chu karon siam kherlo wanga kan ti chaw zel thawang ole la sangai mi alo inia la khoi ngai mi alo ini ta I download anga Photoshop lesson uwana khana download dan ilo en mayanga ta khana download tur link po oma ilo download anga ka tang khan chuan install nuwa tiang khian ilu masak ber chuan tiang khian ilu omanga new project le open project oma open project hi chu na ilo khoi to ilak chuale na tur ania chu wang chuan khoi tran turin hi wangin ki chu angai lo wa ria na I tho to chuan in tho na kha iwala lu le don ani new project atang hian project tha kan siamang kan click ang left click chuan ta khian name alo oma name a khian kan na tho tur ming kha inzirna tingo inzirna ania location a ke chuan project location kha sha ka ring mai anga Premiere Pro C drive khan ka chu in du na mun kha in ti theita chuan an hoi chuan GPU a hian se tok mai graphics card te man chuan tiang hian kan okay nga hei hi alo lan da chu ni tiang hian I lu chuan alo lang ma se beranga enge hi je sha ta lo ani heng lai step by step in kan soidon ulu devin lo ngai tha ula helai hi monitor ania heng lai hi timeline ani monitor chu video edit tur TV screen kha ani heng lai timeline hi chu drop media here to create sequence adita ta hianin video te po I drop thei po na mi kha I drag lu thei ni chuan ta hian video edit theia edit dona edit tur munania ta hian I video file kha timeline ne sang khan ron ida ngai rem don ni chuan helai mi hi chumi I timeline I video rem te kat na tur te tool sang kha alo om ta helai sirami hi chu audio level ania audio I video editing audio be ka kha again overload te po ta tang hian arin zong azoi zong ta kha I thei don ani chuan heng lai hi chu kan project kan la lu na tur panel sang kha ani ta achung po chu tiam tho chuan effect control te le sang kha lo om ta ni hei hi alo om sa ania customize dan kan zir don ni voina chuan chumi kan zir ma chuan apo kwal dan he kan soile lokonga heng ho hi ti hian om top don em ni kan ti chuan om top don lo ve I du dani ni rem thei ta ni enti kan du dani kan remang kan ti chuan ta khian mouse key hemi in car timeline le video in car te in car lai ta ka in rin lai ta ka hian I mouse khai da nga ki shai lo om ta ni mouse ni to lovin ki shai na om ta shai na om ve le khian I click anga I long press anga tiang hi ni drag cool thei ni monitor kha lam panga monitor kha lian tu re du chuan
itilian thaya example tan video pakhat kanan lalu lokanga program thanga thu soi la hi lalu tang tiang hian kan lalu ta ni ki monitor lan dan chu ni ta a helai a hian kan click ta a ki monitor len zong le te zong kha ti hian kan adjust thei ta ni ai rin la ya che khen audio lampang kha zau sei ti chuan ki ding hian ni ti thei ta ma se audio hi chu tool tam vak lawa asik nali mu thei chuna tok mai ta chuan timeline hi zau sei ti chuan ting hi ni ti zau thei le ta ti khana po kwal dan chu i thiam ta an next le chuan heng a panel om dan te a timeline te a video monitor om dan te i sha to ta tuna chuan a po kwal dan i shele to boka heng hi engtin nge Premiere Pro siam tu te hian an ron workspace an ron siam kan ti chuan Photoshop kan zir to ang tho khan workspace chi sang sang in an ron thena editing color effects audio graphics ite khan an ron thenta kha effects te color i khoi don chuan teng khan all sam tur ang do khan an ron da ve ta ni ama ro chu hei hi kan share rang tur chu i du dan le in tho dan turang khan an da chuang lo ti kha hriat tur ania asiam tu te mani she i du tu i ti dang lam thei tur i customize thei tur khan i customize thei tur khan an ron da ani i thu nei na ron pe che ni chu ole engting e kan customize sang kan ti chuan editing a kan lu ta ole ama sabera chuan kan ti tur chu timeline hi chu kan mamo a hai chu om turania audio line po hi om turania hei po hi a tools sang kan kat na tur tools vel poi om turani ta a chu wang chuanin heng hi chu kan khoi dang lam lo wang chuan helai panel sang hi kan khoi dang lam masak ber tur chu ani ta ni ulu doin lo ngai thla ula kan workspace turania kai mani na tho na mun tur kan siam don ani chu ta hian project ti te media browser ti te library ti te info effects marker ti te omta chun helaya chung kila hi komi sign pani te vi ele link sir zo omte khu khomi khu in hunga helaya lang kim lo ho kha pakhat alo omti na ne khu history ti khu alo omboka hei hi lang kim tu rei du chuan ti hian inject phei thei tho bani helaya kachina po kul na kan ti khan lang kim turin ti thei thowa amara chu mun na che piti chuan ti hian i sor khom theya chuan tuna chung kan ti zau photanga na kan la tho don lo wangin ti hian lai panel sang a hian kan du kan payanga kan la lut don ani ole engtin kan payang kan ti chuan history hi apoi mo em kan mang du em ti kan en lenga history chu and tenan video te kan lo khoya kan lo kat nu ta so kan khoi kha lo lang char ta song so ikat jong kha idu lo wa voi khata control zeti me khanin i dili le thei ni i khoi to sa kha i dili le thei ta ma se control zet me char i khoi rei to phei chuanin control je me char ta kha alo ni nom the tin alo pui thlak theya chu wang chuan control zet me char lo khan hela hianin atira i import clip ang khan enge atira omlo ang khan i da thei tho ta ni chuan dokan da lu lenga atira khani le thein chu history hen heta idu na highlight timeline na khoi ho jong kha hei ta hianin history khakal zela i open tira tangin i khoi jong a khai aran lang vek don ta ni eta eject phei ni chuan so leaf and over
right selection tinita yang kan in hatho kha ming ne na jinji ka history hen alang zel ni ti ani du chu ni direct ni le ile the ni history chu poi mo khop mai a chuan space chung ka da thina hei pon amaro chu space lo chuan space lo tu rangai te la delete phatango close panel a hian chuan marker te hi chu a chin chi ana ang kha ni mai ta hi chu color lo mark na ang kha ni mai ta close ila hi chu patang kai lo ta effects hi kan man ber video effects kan pek na ber tur ani wang hei chu share tha kan ti karinga amaro chu kai chuan keima du danin karem phot dona in du danin rem ve don ni chu in na tho huna khan kha in shet tura chuan ka duwa kei chuan kamamo lo wangin effects kamamo lo ti lema kei chuan in kamamo kalpan dona kala lut mai thina chu mang chuan hei chu tool katilova info a hian ka info po hi tool katilova library po hi a tool katilova kan close zelang helai chung sirvar pathumin rin la hian kan click zelani chu media browser po hi media kan lak du na tur video te thalak te kan la lu na tur ka ni ta project atang hian tian a jack lu thei mai ba ka project atang hian tian double click in ar kan la lu thei ni chu wang chuan media browser hi a tool na kai zun ka shelova kan close le ni chon hei chau hi project chau hi om to ta project hi chau om to chon hei ti hian project kha space zau do ti hian nei thei ta ni video tam tak kan da bon ti hian zau do nei thei ta hei aya timeline space zau kan la du chuan a chung lama project poi kan da chho thei ni da chho dan chu next a emi kan shil fia zo kan ti lenga chu tiang bok chuan a chung po khi hey metadata ti te hi chu mi a details kan enna kan thil sang frame rate media engting eng chen nge ti velang kan enna kha ni mai ta metadata hi chu a tool ka tilawa ka delete lenga audio clip mixer tinita audio clip mixer hi chu atangkai hun hi om ta elaya kan audio sang eng lo hun kha hei chu imamo mai theya thena chuan imamo chuni danga hanmamo lo le tapotila hi chu chuan hei space zau le a monitor tan po tiang kan ti page ta effect control le source om to ta source po khi han close le taila effect control hi chu apoi mo a hi chu da ngei ngi na editing a chuan effect control khi chau khi om to ta ni a fat lem ta si ve na kan wa thok thei om lo ve kan ti mai thei ta amaro chu alak lu le dan om ta ni kan du khau ka kan rem do ne ta kian kan du ho chu khoi tren kan enang kan ti chuan window a kan lu ta helai a chuk thla line thlai kan mu ka helai hian heng laia panel sang kan ma mo tur ang kha alo thla tur ta ni heng lai in tik hi kan munga heng lai ka da lu to ho sa pani heile project ti audio ang kha alo ta ni audio meter le hemi audio meter le effect control helai tools le workspace ti ka in ting boka ola chuan kimi chuk thla ke na he ka ma mo tur ang kha kan thlang to mai do na ni imamo tur ang chi ka history te kha china kan soit ang kha ila lut theita geometry color te po ila lut theita a ke ma bi ka chuan kalak lu ve nge thin chu geometry scope hi kala lut thina hi ga mang ve thin ta chuan effect control ba ka geometry ba ka kan ma mo ti khan kan thlang to mai do na ni ole ti khian mi te pan hi chau khi lo mamo ta anga in ngai ta ila khimi kan mamo akhi atam chuang lo boka kan te chung lam khi space zau thawa kan ti a chu wang chuan a hnuai mi hi a chung lama hian kan da chho don ta ni ole uluk den lo ngai thlang khalai kha poimo engtin a chung lama kan da chawang he ho engtin nge kan rem ko lang chu taka chu customize dan tu pakhat ani ta ni panel thana e pai chu dan le delete dan le lak lu dan kan hreto ta tuna chuan engtin nge kan rem dan kan zir le ang ole hnuai hi pakhat chiom to ta project ni ta project ki chu anhuai hian om lo mero she a chung khi thol tho kan ti chuan project ti a hian kan click ang kan long press ang left click tu ro kan long press anga kan drag chhowanga ki ngoro alan a mu har do
thì rồi kan mang nge kan left click a kan long press a kan reject chawa khi khilaya a pol lo lang khi mi color pol lo lang khi mi ni chuan kan da thle lo konga khi mi ni chuan hemi lane phe a hian kan da lu don ti na ani amaro chu kan reject chawanga helai sirp chi a pol hi chuan a sir chi a pol hi chuan hemi le monitor in car a hian om don ti na ni chuan heta asir chaw apol hi chuan hemi pia lampanga hian om don ti na nia chuan heta banga kan da anga khri a banga green thla ka vek khuin muamin hu phaem a green thla ka vek khu hemi tuna kan mu chin pia lam topanga hian om don ti na nia chuan heta chu thiang bok chuan danga khan hei heta apol hi chuan hemi chung phe a hian ain tlar ve don ti na nia heta asir chaw apol hi chuan emile audio level in car anga hian a om don ti na nia ole ti chuan a da alu dan kha kan thiam to ta a an hnuai lam ani pon emi hnuai a chuan khu apol alo om le ta pol le khumi in car a khon om don ti na nia chuan khueng kan da na tur chu kan ti chuan hemi in tlar phe kan da don wangin kan reject chawang long press chawanga kan long press anga chuan alai pol ta alai kita kena omji ti hian kan long press a ti hian a pol ta lai pola atlar phe kan da du wang khan kan reject kha kan click ka kan thlang kan thla ti hian ki atlar phe ala ta ni chuan khi ama sabera project hi om sei du chuan ti hian long press lenga ti hian slide phe nga ti hian da phe thei ne ti hian du ni ti kol thei ta ole chuan khi mi a panel te khi chu a shanin kan la zir le anga next lama te chuan ti khana da kol dan I thiam le to ta an huwa hi chu timeline paying angin kan da veka akila ka du dan ani khi in du dan an lo ni lo the ya in du dan ang khan in rem ve the ni karam dan thin ni ta chuan ta hian a tools ka da ti hian space ka nei zau the ta timeline chuan he la hian audio om ta chu chu ka mo ni he lai hnoi phe chuan ka mo wang ka da ta ti hian monitor po ka du lian over lo ta he lai vela ka da ta ni chu wang chuan he lai effect control te lumetri scope ti te khang au ka kan duang in space kan nei zau ta monitor lam he zau sei ti chuan ti khan eng lo ta ni ole ti khan kan ka du ang thlapin ka khoi to ta ni ka du ang thlapin ka da to ta enge ka mo ma sakber kan ti chuan ka close le chuan khi anakina kan lu huna rem that le ngai don ani ka close chuan rem that le ngai don ending nge ka rem that lo ang rem thalo wa ka man zui char thayang kan ti chuan window kan lu tanga workspace kan lu tanga kan chuk thlanga save as new workspace ti in lu tang photoshop kan sui ang tho khan kan rem masak put no save turani chuan kan save anga ta hian mi kan ting ka workspace ming tur ka mi okay anga chu ki kan soi to ang khang ki la ki mi ti khalo lang ta helai tlar phe hi asiam chhuak tu adobe product khotena production tena anron siam category khan keima siam ka kada veta ti nai chu ti khan man thei turin chuan keima du ang thlap workspace kan ei veta chu kan zir voina kan zir poimo berania ria thiam lo kan neem comment lama kan eng lovanga tunami khi arin tlagem kan enanga kan close lo kanga kan lut thale chinanga kan save lovang chuan kan lut thale nga tuna kan save ka arin tlak tokem anin soi anga niem kan enang kan luta ki kan sina kan soi ang khan kan recent kan khoi ang kha open project tang pen la lu the ta tang po hian alu direct in alu thei ta ni kan lo khoi to wang khan
chuan ta hian du chuan kan click thei click me ngo ta hian in zirna khan chuan kan lu ta editing alo om ta khi editing a chuan kan khoi ang khan om tami alo ta a tira kan lu kan customize ma om dan ang khan nom le dei ta ni ai ma ro chu khoi ange ka workspace ka siam kha om kan ti chuan khi kan muem mi helai tlar pe mi a kan lu tang china kan remang chia khan alo om ta hian ti khan mi a khian mi khi idu du ri nen thei mi nge production ming pen ri nen thei ti khan i workspace du taka kha ni lu don ta ni ti khian idu takin na i thok thei to don ta ni chu i workspace du ang chuan ole ti khan workspace khoi dan siam dan kan zir to ta workspace a that a khoyan da ma ni duang tak khoi thiam dan tak kan rem chuanin na thoka anwam big em ta ni helai an lo siam sha akan edit kha chuanin enge mon ne khalo me eng ti nge ma anin ong kan man lem lo ka ti khan lo om no ka ti kan pot kwala kha kan du ang ta kan rem kha chuan ti kan po ko ngai lo kan ti kan video du takin kan that takin kan edit thei mai don ta ni ole chu song chu tun din huna chuan ni post sela step by step in kan zir don ani uluk demi ni lo ngai thanga step by step in kan ziranga min subscribe sakla min share dar sakla ka duwa viewer kan la nei tlem luduka chuwang chuanin mitam takin zir set hiam se poisa choi lovin poisa choi mi lovin poisa choi in fazir don to editing software zirna mizoram ate po om to ta a katun ka tong lo holo se I heng pak chuan zirti don chung lo chuwang chuanin I poisa choya I zir thei I zir tura kha poisa choi mi lovin ti hian I zir don chuwang chuanin iti ve thei to ka chu min share dar sakle min lo subscribe ka kan mamo ber chu ani kan lo me